Le vawiin chu kan thenawm te Pu Sangvela leh a nau Pi Ruatkimi te leipui an huan leh an tui dahkhawlna ram lama an siam te an thlai hmun te kan han fang thuak thuak dawn a viewer te pawhin uluk takin a tawp thlengin min lo en sak dawn nia. Mitai hma kut hnu han hmuh hi a nuam a, an hlawhtlinna te pawh an lawmpui awm em em a ni, i lo thlir ang u le. Hna hi chu an thawk nasa a ni. Hei vawiin chu ka tui nei lo, kawng ka kal thla zel a, helaiah hianin Pu Sangvela nen hmun hma zau nuam deuh mai an lo nei hlauh mai a, ah hetiang lai hmun khawchar laiah tui tha tak mai insuk huau huau na tham hmun a lo siam hi eh a fakawm hle mai a, tunlaiah Pu Lalduhawma thlam an sawi thin a mahse hei. Pu Sangvela huan thlam pawh hi a lo theu neu lo a nih hi. Naute ten hei chhun rual an fak mek a ni. Hei helai hmunah hianin tui a haw huau huau mai a, tui hman sen lo a haw a ni. Hei. An fate an tute insuk nan an lo hmang a umm henglai hmun hi a lo ti nuam hle mai helai Rasiveng pawi tul mawng lampangah hianin Eden huan a lo siam a ni ringawt a lo mawle thar khawrum tak takah phei chuan picnic na tham tui a awm tha bawk si a thing daihlim hnuai a tam bawk si a a nuam hle mai a kawng lai velah khuan khu aw mi taima tak tak ho hmun hma kawng lai tlang velah pawh khawn a lo awm a nih hi. He khaia a hmuh nawm hle mai helai hmun chu rin lo deuhin min bar a khaih a nih hi umm hei hi thingpui bel a ni ngei ang umm saw tui khawi lai atang nge tui hi an lak a hla fe in ka ring a ah a rawn khawh liam huau huau mai a nih hi. A van tha em a van nuam em. Vawiin chu i huan vel nangma phalna la loin kan han hawl kual vel a a lo ropui hle mai a ka ka tui ka tui in tur nei lo kha khawi nge tui in tur awm ang ka tia tui an chawi bawk sia ka tia ka chhuk thla a rin loh deuh maiin hmun nuam lutuk mai ka zu hmu a aw. I Jacob Villa kar zawng zawng kang chat vek tawh a. Aw. A leng kir hnuaia lung kar atanga rawn put chhuak kha kan dawh a, a chhak zawk kha tanky ah khan kan dah a maw? Aw. Tuna mi kha a thlang zawk a thlam kawt a mi tui in tur tanky ah kha maw? Aw. I hetah Makima pangang khawina eh a chaw chinna pangbal hmun lui kawr pawh ni lo Lungpui lian hnuaia kan i tun mah ka hriat ka hai chhu a nia maw? Chu chu a thianghlim lutuk a, tui pawh kha tui an tia ram kal pawn bottle in in atangin an keng tawh lo, an rawn la zel. A nih hi. Veng hlun ho in maw? Heng lai hian picnic spot siam i tum em? Ka ka rilruk deuh a. Aw, a nghahhlelh awm hle mai a. Ka la rilruk a maw kha kha muang chakin. Mi veng kan pan suau suau a, helaiah tui a awm a, thing daihlim nuam tak a awm bawk si a. Umm kan kan la ti chho zel ang chu picnic spot turin maw Ruati kha te swimming pool te pawh kha kan ruahman a. Nie hei a tha riau mai tui hna a tha si a. Ruati ten feh an tia ka han tlawh ve nge. Aw han tlawh ve rawh. Kha mai an pawh ngah mai. Aw. A zam dawn luih luih tawh. Aw. Awle. Awle. Umm. Henglai hi henglai hi tu tu hmun ram nge ni aw. Mai a van tha em em ve le. Mai a lo chawr no dup mai a. E lai khi kan veng nu a vang ve. Kan veng nu chenna a ni maw? E khai a. Mai an te chu a zam dum dum tawh mai. Heng lai hi in lo chet tlatna hmun a ni maw? Nangmahni pawh dil hmasa lovin ka rawn hawl chho hmiah hmiah a. Ka tui ken tur ka theihnghilh a, ka tlan thla teng tui an chawi fawk sia ka tia ka chhuk thla a, helaia eh hmun nuam deuh ka rawn pawh ringawt mai a, hei hi eng chi nge eng tiak nge ni? Eh aw ni maw le. Khi khi ring thar khi thu ta nge? Helam mual zawng hi keimah ke heu ta tui zem atang chuan ke ta chip thleng khian a piah thlam awm nasa midang a khaw vang zai helam zawng hi keimah. E sawng saw sawng saw ang chinna tur atan nei ruam han nge ni a va vung thar ve e. Bisang ruk maw? E aw e khaia vawiin chu ka tui nei lo zara in hmun hma kan hmu thei hlauh chu a van tha ve. Tui tui an awm hi chu tui a awm theih hi chuanin a tha a ni a a aw tui a awm chuan thlai aw aw e. Pump chhuah ngai chu nia maw? E in lai thuk em thuk vak lo e chuanin a chhung kha lei thar a ni awm se engtin nge lei tha i dah dawn leh khur tina e aw aw. Kan pawlh bawk ang a maw? Aw. Chu chu ruahtui tlak hnuah mi ang lo inphun ang. April thla tawp atangin a ni ang ni lo ruahtui tlak hma atangin. May ruahtimpui thlen hma in kan hnawh vek chu ngai. Aw. Kan phun ho kha chu tui pet rih ngai lo. Tui in pet rih dawn tih nan maw? A hau tak dawn hle mai tiraw. Inthlam chhungte pawh hi khawchhak ho pawn thlam chhungte an la an la reng tho lo e khanghu te chu van han tha ve. Helai pawh hi vaimim tui pek ngai khawpa ro charah an lo duang tha hle mai a heng vaimim te chu a thar hma dawn tih hriat reng mai a tunah lo pui min an hal chauh a ni a chutih lai karah chuanin hei. Thlai then phei chuanin a hnah zutin ah mal te thleng thleng tur a awm a lian zual te phei chu a lo awm tawh a ni saw khawngpum mai an tikhuan ar bawm luih tawh a zam chho tan a ni. Mai an. Han arbawm chho tan duah tha bawk si hi chu hmuh nawm ve a rang rawk mai a a hmuh nawm ve te nia mi taima hnathawh a rah chhuak han hmui chu a hmuh nawm a mahse han ti ve tur erawh hi chuanin ti ve teng han tih ngawt chi hi chu a ni lem lo a ni. Heng ang ti tur hianin tha leh zung sum leh pai tam tak an seng a nisa hnuaiah sitting room ah peih leh peih lo a tv kan en lai khanin nisa hnuaiah tiang hian rim takin an thawk a mahse a thawk rim na nana chuanin a ran tel leh nge nge dawn a engtia innei nge kan ti leh mai mai ang a. Ruati te chhungkua hi an taima a ni hnathawhna lam lamah hian ti tak meuhin rilru an pu a an pe a lawng lamah nul an siam pawhin hlawhtlinpuina khawp in hna an thawk a khuti lamah eng nge an sul hnu ka hre lo a. Heti lam petrol mawng lampangah hianin hei hmun hma tha tak an lo nei a an khuar leh chuk tawh mai a ni hi. Hmuhnawm a ti dawn em a. Nge lo kal leh ang thlai han lung tha se la maw an teh ang lo mi hianin hetiang hmun hma hi maw an hmu duh khawp a maw. Aw aw. Aw aw a nih hi. Aw. E tah hian an zak ngem zak ve e a a tha reng alawm heng hmanrua te hi an hmang rim khawp ang tih hi a hriat awm e kan sawi ang khanin hei hi kan thenawm ah ruati te leipui lei ah an huan an lo te pawh aniang chu an thlai dahna a ni a ih a tha khawp a ni a hmuhnawm an hmun hma han thlen hi chuanin kalsan mai pawh uiawm khawpin hei an thlai te hi a hmuhnawm a. A tha hle mai. Hei mai an te hi hei an dawng nuauh mai ni. Le khang kha kan thenawm te. Ruati tena an huan thlai tuna an buaipui mek te kan han en sak a ni a, an taima bawk a, an hlawhtlinna hi an lawmpui awm a, him takin an thawhrah te hi han seng sak han seng sela tih hi ka duhpui tak zet zet a ni. Khawpui dai hnaia huan thlai han siam te hi kawng thenkhatah chuanin a him loh chang a awm thin a, heng hianin hah taka hnathawktute hnathawhna hi rilru kan tih nat sak thin a, mahsela Pathianin a venpui anga ah an thawhrim rah hi an tel ngei ang an seng ngei ang tih hi rinpui tlat ila duhsakna pawh chutiang chuan kan han hlan a ni e, khang an thlai kan han hmuhpui kha ah keipawh ah ka lawmpui khawp mai hmuh an nuam e. Tunah pawh hlawhfa nen an la che tluk tluk a ni a, an entawn tlak em em a ni. Umm lai hi an chet tlatna lo chu a ni a, khing an chaw phut dup khi khur an siam na a ni a, an khur siamah hianin hmarcha an ching dawn a ni. Tunah hianin an hmarcha chin tur hi an kui tiak mek a ni. Helai inkhuh buma hi tuizem tuizem a ni. Saw far tluk tluk saw tui far tluk tluk mai a ni. Hei hi tuizem a ni e. Umm heng te hi an hmarcha chin tur an kui tiah lai a ni a nursery kan ti theng chu heng lo pawh hi hmun tam takah an kui tiak a ni hna hi chu an thawk nasa a ni an thawhrim rah hi ei mawlh sela. Pathianin malsawm mawlh rawh se. Umm khilai tui far tluk tluk tui zem atanga lo chhuak kha tianin a rawn luang thla a ah an han dawh liam mai mai a ni hi. Tihian helai hi tui an rawn la thin a nikhatah hianin vawi sawm dawn te hi tui hi an thlal chhuak thin a ni trip sawm dawn te hi litre sanghnih zela an phur hi trip sawm dawn te hi an hralh chhuak thin a heng hi an hrenna an motor ken te a ni hlawm a. Khulai tlanga inkhuh bum te khu tui awmna in a ni a tiang khuanin hmun hma khu nuam khawp a ni tichina a neitu pa in a sawi dan ang khanin helaiah hianin tui zem tha zawk te hmun nuam zawk te buatsaih ka la tum a ni a ti a. Tiang hianin nakinah phei chuan picnic na hmun nuam tak te pawh a la siam turah ngai ila a tha ange. Umm tikhan rin loh deuh a helai hmun kan zu tlawhna a kut hnathawk tu te thawhrimna hmun hma kan han hmuh leh kan han hriat theih leh kan han hmuhpui te chu a ni a video min en sak tu te zawng zawng hnenah in zavai a hnenah lawmthu kan han sawi ni e.